Awle, tuna kan video rawn dah chhuah hi sermon tha tawp khawk nia kan hriat a ni a. Khup zawih te leh ban uai fual tawh te tan pawh char mar theihna, thlarau chak lo te pawh thlarau chak leh zual theihna atana kan ruahman a ni a. Ngun takin lo ngaithlana tawp thleng mi lo ngaihthlak sak turin ka han insawm nghal bawk che a ni a. Zuk leh hmuam i nghei thei lo a nih pawhin i nghei phah theih viauin i ngaihthlak zawh chuan ka ring. Tichuanin hei hi engtikah mah hrem hmunah i kal lovang i ngaihthlak zawh chuan i piangthar ngei ngei anga piangthar tawh chuanin thil danglam a hmu tur a ni tih kha kan thupui a ni tawp mai. Chuvang chuan ngun takin han ngaithlan a, i piangthar ngei ngei ang kan ti ngam tawp a ni. Awle, i ngaihthlak tak tak hma kan ngaihthlak tak tak hma hian sermon kan tan hma hian like leh comment kha i theihnghilh loh hram ang aw khai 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 kan han sawm mawlh mawlh che ni like leh comment kha tha i ti nih chuan i lo like ve ngei anga i lo comment anga i thiante ngaihthlak tur atan pawn i lo share dawn a nia kan lawm e. Pathian thu thianghlim chhiar chhunzawm ang u. Chanchin tha Mathaia bung 28 chang 19 leh chang 20 zo hian ka lo chhiar ang e. Chanchin tha Mathaia bung 28 chang 19 leh chang 20 zovin Chutichuan, kal ula hnam tina mi zirtirah te siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula, thu ka pek zawng zawng che u chu pum turin zirtir rawh u. Tin, ngai teh u, kei kumkhuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang, a ti a. Lalpana thu kan chhiar te kan zah atan mal min sawmsak rawh se. Pathian hnenah i lo tawngtai ang u. Hmasanga thlahtute hnenah bung tam tak leh kawng tinrenga zawlnei leh mi bik hnen cho a thusawi thin Pathian a kha Lalpa kan Pathian tun hunah mi bik hnenah cho ni lova mitin chungah i thlarau i leih tak avangin lawmthu kan hlan a che. Ka biaramte chuan ka awn hre thin tiin i Bible-ah kan hmu. Zaninah i biaram nia inhria, i aw hre ngai si lo te hnenah i hmel thar hmuh tir la, phuna reng reng nei lo te hnenah inleih buah ang che. I hmuh leh i hriat angin he kohhranah hian Lalpa kha zai pawh harsa a, Nangmah fak a lam pawh a harsa a, boruak a nghet churh mai a ni. Khangte hnenah khan i thunung thil ti thei zaninah chawi mawi ang che. Kan nihna dik tak chu i hriat fai vek loh pakhat mah awm lo e Lalpa. Mimal tinte a ruk a phatsan a hawi kir a that chhiah a peih lo a sual a sim ru fo te an ni. An heti avang taka i kaihhruaina i enkawlna mamawh an nih min hriatsak kha. Engkim neitu chawl lova i inpuanna thuruk chu an hnenah siam puitling la. Phuna reng reng nei lote hnenah inleih bua ang che. Mimal tin awm chhunga diabola kulh bing sang hi i thuin min hriatsak la, Lal Isua kan hnenah chawimawi ang che. He kohhranah hian Isua chawimawi ang che. Lalpa ka Pathian, dik ka inhriatna te, sanga inhriatna te, nghet tak te, ente Kalvari tlang chungah thukna puite a kehchhia. Pathian hmangaihna khuah te a puak darh a va tihzia tih hla kan sak ang khan he thinlung tlang sang hi i thuin min hriahsak vek ang che. Zaninah Lalpa, i thlarau lam thil te sawi turin ka finna chauh zia pawh i hria e. I finna thurukin i chhiahhlawh min kal tlang la, mite mamawh min sawi tir ang che. Zawlnei der leh Krista der te timualpho pha i thu min sawi tir la, Lal Isua kan hnenah a tharin chawimawi ang che. Keiin ṭhahnemngai takin sawi la an nin theih tawpin ngaithla mah se, tinungtu Thlarau Thianghlim i chet loh chuan a thlawn leh mai ang. Lalpa i thu kan sawi te Thlarauin an Thlarauah tinungtu Thlarau Thianghlim chuan min tih nun sak ang che. I thu ka sawi laia Setana ṭan lak theihna te min do sak la. Lalpa ka Pathian, he crusade hi hlawk taka kan hman theihna turin nangin A bul min ṭan sak anga tawp min hruai thleng tuin i khawngin ropui ka dil e. Nun nei lo hnenah nunna, ban huai thla leh khup zawi tawh hnenah chak tharna, taksa natna nei mek hnenah damna, rilrua vei bik nei hnenah chawlh hmun, rual awt lutuk hnenah chawlhna, uikawm hnenah thil phalna, dawi zep hnenah huaisenna, thatchhia hnenah taimakna, i van thil tih theihna chuan kan zain min khawih thar theuh ang che. I thu ka sawi laia Setana ṭan lak theihna zawng zawng keimah lama chak lohna hmang te, ngaithlatute lamah hre tawh intihna te, chapona te, mutchhuahna te, ruihhlo hmang te, ngaihtuahna bawlhhlawh te, hisap ṭha lo te, zauthauna bawlhhlawh te, thinlung ramtla te, rilru vak vel te, Mit nin hlei te, ngaihtuahna nin hlei te, beng nin hlei te, ngaihtuahna chavai te, Thlarau Thianghlimin min phuarsak vek ang che. Kan zanin hun hi i hlawhtlin nan chauh min hmansak turin kan Lalpa Isua hmingin lawm thusawi chungin i hnenah kan dil e. Amen. Kan inkhawm tan dar hi ka hrethiam lo khawp mai a. Biakin hrang hranga, khaw hrang hranga min ruai a kan kal kual char char a, hei tunah pawh khaw ruh lianah chhawng hnih kan kem a, chumi hnuah rawngbawltu kem kan nei kan zo chiah a, hei mahni home ah crusade kan rawn nei chawlhni zan khan kan rawn zo chiah tah kan rawn tlang thla leh nghal a ni a, hmel te hun bi te khua te inang lo va. Zana ka chhang harh ka zung tur te hi khawiah ber nge ka awm aw tih hi ka inngaihtuah phawt a, ka inngaihtuah fe phawt loh chuan ka awmna hi ka hre lawk thin lo va, ka inngaihtuah umm chumi khuah chuan ka awm toilet kha khawi lamah nge awm aw tih ka inngaihtuah leh a chutmi ka tih fe loh chuan ka bo thin a ni. Thlarau lama bo lo a, taksa va bo hi chu la ziawm khawp a ni. Tichuan, nizan chungchangah khan tlem te Kohhran mipuite thupha han chawi ve te pawh tha a. E, doctor treatment la lai ka ni a, ka lung lam a fel lo a, hman deuh lawkah min zai a, e, ka lung thisen zam a inhnawh a. 99% in a inhnawh a, ka thi tep a, 1% chauhin ka dam a, chu chu damdawi ei lai nei ka nia, ka damdawi ei lai leh ka mamawh ber mai ka han theihnghilh mau mai a, chuvang chuan kan rawn tlan tlai a, tlan chu kan rawn tlan chak khawp mai, kei chuan motor chu ka khalh lo a, hei kan Deputy Speaker tlangval Pu Chhante hian a khalh a, eh. Kan hma tlan zawng zawng hi kan tlan pel vekin ka hria. Engah kan rawn ding a, mi pakhatin in motor chu khawi atangin laih chhuah nge min lo ti a. A awm ve tho mai ka ti. Nizanah khan hun thusawi hman turin pawilo tlan char char rawh chaw ei loin ka hmai ka phih bawrh bawrh anga ka sawi mai ang ka ti a. Mahse kan Kohhran Committee ten rem hre takin, E, hahdam rawh u, hahdam rawh u, zanin chu hun kan lo hmang mai nge tia kan lawm khawp mai a, khata kan tih fuh loh ah khan e team aiawhin thupa ka chawi ni se in mi hriatthiamna ka ngen a ni. Kum 28 Pathian thu ka sawi tawh a, vawi khat ka tlaina niin ka hria, kan insawi ve lawk ange. Chu chu a liam tawh a, zainah chuan a tharin kan ti tawh dawn nia. Chuan i introduction kha kan tih ve loh chuan tlangval chhante lo ding sela a lawmawm e. Ani hi kan Deputy Speaker, camping kan nei leh engkima kan kut ke ber, kan khawlpui a sawi khawl a ni. Kei chu kuhmuma par deuh mai mai zawk chauh ka ni a. Chuan tlangval hriata A lawmawm e, ani hi kan thusawitu Councillor bawk a ni a, Chaltlang Chhante kha Salem Veng Mapuia Awle, lawmawm e, ani pawh kan Councillor tho a ni. Tichuan ani hi se Sihphir veng a ni. Tichuan kan pali hian zawnglai kan nia, zawnglai vek kan ni. Zawnglai kan nih dan kha chu sawi vek kher a ngai lo va. Umm tihian chanchin tha vah vaihpuiin kan kal a, khawtinah Nula number han nei thei deuh riau te pawh hi an awm a, ka beng te hi ka chhungawng lui ve char char a ni, zawng lai an ni a, a awm ve tho ve ka ti a, khaile ka duh tawk ang, e keini hi kei hi a bik takin thu hma vel nei diah duah chi ka ni lem lo va, a thiam pawh ka thiam lem lo va, Hebrai lehkha thawn ang deuh hi ka nia. Lehkha thawn dang zawng zawng hi en ula thuhma an nei vek a, Hebrai lehkha thawn ah chuan thuhma a awm lo reng reng, tan nghal miam miam a, chutiang deuh chuan sermon ah hian thuhma hi ka nei ngai lo va, eh ka sawi nghal miam miam mai a, eh Hebrai lehkha thawn hi pa deuh tih deuh reuh nei ka nei emaw zawk hlir a rawn sawi bawk sia, thuthlung ai thuthlung hlui ai thuthlung thar that zawk dan thlung. Thuthlung hlui pui thiam ai thlung thar pui thiam that zawk dan. Thuthlung hlui inthawi lai thlung thar inthawina that zawk dan. Thuthlung hlui thisen ai thlung thar thisen that zawk dan. Zawk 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 a zawk bu ka ti mai kei chuan zawk bu a ni tawp mai ni. A bul atang hian e thu hmang thluai thlum hi a nei lo. Lut tla mawl mawl Pathian hmasanga thlahtute hnenah bung tam tak leh kawng tinrengah zawl lei te hnen thusawi thin a khan heng ni tawp pahin kan hnenah fapa thusawi ta a sawi thla mawl khatiang deuh kha thu hma neih chiam leh khai a tawpa thluai thlum viau pawi tul ka ti lem lo a zaninah kan ramah thuin chu lian pui pui a awm a Mizo Kristian inti hian Pathian thu hriat fiah lo kan ngah em avangin ka vei a, helai hi nangmahni chu ka vei lo che u a, Vairengte khua leh helai kohhran leh zan a lo kal hi ka vei chhe te lo che u a, meidil a tla phiar bawk a, ula ka tan pawina pakhat mah awm lo kei chu ka kai nalh mai dawn a, ka vei chhe te lo che u tih kha hria ula, ka vei zawk erawh chu Kristian inti ve siin a, Kan rin Pathian thu kan hre lo lutuk lai tak hi ka vei em em a, helaiah tunge kan vei chiam na chhan tawh che, tunge nih pawh ka hre lei nem. Pu Fela hi ka thianpa a nia, hlah hman atanga inhria kan nia, Pu Beizila ka thianpa a ni bawk a, aah Lawma te nupa hi ka thian bawk a, a thian hi ka ni hetah Mike-a farnu a awm ve thung a, eh. A bak hi chu han hriat teh chiam vak ka nei lo chu. Meidil a tla phiar maw la ka tan pawhin a vak kha awm lo a. Mahse Pathian hmangaihna chuan hei min hriat tir a duh a. Hei banner ten lo siam a eh siam a lawmawm reng a ka sawi sel miah lo a. Siam lai hian inbia ila chu Revival Crusade tih khi ka ka sawi sel miah lo. Kei chuan engei duh min rawn tih se, meidil tlak theih tawh lohna crusade ti ro ka rawn ti ang a. Revival Crusade, harh tharna crusade tih te chu kan hmang hun lutuk tawh. Hun kan nei tlem ropui si a, thaw leh zan atanga inrin zan chawlhni zan thleng. A vaia in ngaihthlak tluan parh chuan Vanram kai ve ka in ring i ti ngai tawh lo ang, ka kai dawn chiang bal tih in hriat ka duh a ni. Chu chu ka hrilh ang chiang haw vang vang. Mizo Kristian Pathian thu kan inhrilh dan a dik lo va, kan naupan lai ata tawh. Min hrilh tute dem nan ka sawi lo va, sual suh meidi lai tlang tha deuhin awm rawh vanram i kai dawn nia min tia dawt vek min hrilh a. Zan ila kohhran mipui ten hre ro, sual hi meidil tlak na ni lo. Bo vang vang ro. Sual hi meidil tlakna a ni lo. Tikhan ka banpui daih dawn chu mun chu. Korean film pawh laklawh deuh tawp a na. Sual hi meidil tlakna a ni lo. Bo vang vang rawh. That hi van kaina a ni bawk lo. Bo leh zual rawh u. Chuti engtin nge ni ta ang? Naktuk zanah kan sawi dawn nia. Isua lo la kal hman loh chuan Isua lo kal te kan sawi tawh nang. Chhandamtu au anga lei ram kan pel dawn chho vet vet tawh mai dawn a nia. Pathian mite nghahhlelh ber chu Isua lo kal. Piangthar lo te hlauh ber pawh Isua lo kal tikhan a inthen phuk em? Va thalai te u hre rawh u a, nutling patling pawh ni khiang. Vanram kawng leh meidil kawng hi thih hnupia lamah khian a han inthen phuk dawn a maw ti reng reng suh, nitina kan kawng zawh hian a inthen daih tawh. Vawiinah khan van kawng ngei zawh meidil kawng tih hi a ni zawk. Sual hi meidil tlakna a ni lo. That hi van kaina a ni bawk lo. Bo vang vang rawh u. I sual avanga meidil i tla nih chuan Setana awl der. I that avanga vanram i kai nih chuan Isua awl der. Isua pawh tel lo, Setana pawh tel lo, sual ve leh meidil tla, that ve leh vanram kai i nih ngat a nih chuan Pathian hi inkhual te lema chhuak ang. Kraws a min tlanna hi a thlawn a ni ang. Tipui khan alawm Mizo Kristian kan lo kal thin. Tih that changa van kai inring, tih that loh deuh hlek a meidil tlak leh hlau. Heng hi Kristian nun a ni lo. A tum telin mang tha u, a wholesale in mang tha u. In zawn kha mau ruang i ni lo, bing tai a ni e kan ti a nih hi. Hrethiam tak che u mawle. Hmai hlai pui pui en ve ho hrethiam chuang reng reng lo hi awm thei a. Hmai pata tham zet zet. Ui inkhel en ang deuh ui inkhel en pawh i en ve voh voh a chak zawk zawk tlak a awm lo reng. Enge in speaker chu a sawi tha em? Sawi tha khawp mai enge sawi a tawngkam ka thiam lo ka sawi chhawng thiam lo te an ti mai. Sawi chhawn leh tur kha ngaithla ta che. Keini zawngin thil kan hmuh leh kan hriat hi sawi lovin kan awm thei lo, Paula ten an tih lai, Tluangte ten an tih lai, sawi lova in awm thei lutuk hi e, hmuh leh hriat in nei lo vang. Reverend Vanlalnghakan a ti alawm, Pu Vanlalnghakan, khaw pakhatah ui a bauh a ti, a bauh hmel bik e, Pu Nghakan sawi. A thusawi hi kan ngaithla nasa thin tun hmain Shillong-ah college kan kal laiin kan pastor a ni thu a sawi thin. A bauh a bauh a, ui dang a bauh hria khan an rawn bauh pui ve luai luai a, mahse hmuh nei lo chu rei an bauh peih lo, an ngawi vek tawh. A tir a bauh kha chuan Daiah kawngthlanga sakei zuang thla zauh kha a lo hmu a. Mi bauh peh tawh loh hnuah pawh amah chauh pawn a la bauh loh loh a ti. Kei pawh ka thiante nen kan piang thar ho vek a, ka thianten min ruihsan leh vek a, hmuh tak tak an lo nei lo a ti. Kei chu Pathian thu ka hmuh, ka pian tharna chu. Hmuh theih loh a chu a hmuh avangin a tuar tan tan a tih. Hebrai lehkha thana Mosia chungchang hi a ti. Ka thiante zawng zawngin zu min insan a, keimah chauh pawn hei hmuh nei chu ka la bauh loh loh a nih hi a ti. Chuvangin inrinna zan rilru sawi zan te, Sunday School sawi ho te, Nilai zan thupui sawi ho tur te, Beirual thupui sawi ho, sawi tur pakhat mah han nei lo, han ngawih thup mai te zah pawhin zak lo maw ni. A sawi deuh apiang kan ning lek lek tawh mai a, darkar khat chhunga inkhawm khung ngei ngei tum ang mai pui hian kan khawsa. Inkhawm bang tur te hi mipui ten la bang lo ang u la nuam em mai te ti ta chu. Ban hun a tu inah nge thingpui kan inang ti ringawt. Kan thu ngaihthlak pawh ngaihtuah zui leh pei bawk si lo. Kohhranah chuan inhmang ve em em bawk si. Sual avanga meidil tla tur tumah an awm lo, that avanga van kai tur pawh tumah an awm lo, bo vang vang ro ka ti kha. Sual ve leh meidil tla, that ve leh van ram kai. Khatiang kha Kristian nun a ni lo, Isua i ring lo, i rilru i ring. Tihsual deuh hlek chuan meidil tlak te in ring ve a, tih that deuh hlek chuan vankai te in ring ve a, Isua i ring lo a, i rilru alawm i rin. Chaw chu chhinchhiahna nei chuan chhinchhiah rawh u. Nu thalai ho phei kha chuan chhinchhiahna te hi keng ula, notebook te hi keng ula, kan sawi zawng zawng hi ziak chhuak ula, inah te va study leh ta che u. Pathian thu hi kan duh tak tak lo a ni, a mawi tawk a, kohhran mi ve phei mai mai hi kan duh tawk a. Thufeng te bung 28 chang 26 ah mahni rilru mai ringtu chu mi a, umm, mi ai nih chu tihthat changa vankai inring, tihthat lo deuh hlekah meidil tlak leh inring, Isua i ring lo, i rilru i ring, mahni rilru mai ringtu chu mi a, mi ai nih chu. Mi a! I va ei si lo ve. Chuvangin vawiin kan hriat ka duh. Naupan lai min lo zirtir dan kha dik lo. A zirtirtute min zirtirtute dem nan ka sawi lo, an la hriat hrih loh vang a ngaihsak ang. Sual hi meidil tlakna a ni lo, that hi vankaina a ni bawk lo. Khang kha ni tak tak a nih chuan sual chai ngah se, that chai ngah se, i nitin nunah khan kai. Kai leh lo, kai, kai leh ta lo. I ni ni tin zan tin mai ang. Vanram i kai dawn em? Ti thut ila, tun lai tak hian maw ti te ngai. Hei ziaawm ve deuh lai a awm hi. Ziaawm deuh lai chuan min rawn zawt se ngam awm ve deuh. Zia lo deuh ni len dan a sorry deuh tum a awm hi. Inhauh deuh hrep lai te min rawn zawt ang tih hlauh a. Chung mai mai chu kan innghahna tur a ni lo. Chuvangin, meidil tlak theih tawh lohna crusade kan ti ang. Over min ti ngawt ang chu. Bible-ah hian kan meidil tlak theih tawh lohna tur hi a sawi alawm. Nichinah kan sa zo chiah ni lawm ni? A fa vuah a kan awm hma pawn min hre daih tawh a. Chuvangin Mizo hian Pathian thu lak sual kan ngah lutuk a. Hei Trinity, Trinitarian, Trinity pawm kohhran kan ni a keini press ah phei chuan. Ka pu phei chuan thu min cha sin a thih dawnin. Mahni Kolasib ah KGP conference a Pu Chhuau Thuaman na deuh a thu sawi kha in hria ang a, khami bula sawi ve tho Rev. Lalawmzuala, Lalawmthanga, Lawmzuala kha kha ka cousin a ni a, unau kan nia, ani pawn na takin thu rawn sawi tho kha. Khami nen khan ka pu thih dawn hian kan riahpui a ni. Lawmte riahpui leh Tluangte riahpui ka duh a ti a ka pu in. Ka pu hi Kohhran upa min ber thin a ni a. Cabin ah ka riahpui a, a tuk zanah Lawmte'n a riahpui ve thung a. Enge an an pa fa khan a inchah ve ka hre lo a, ka pu min chah chu Tluangte thu hi i la sawi zel dawn a, i hmaah hian vah chap ka hmu hnem lutuk a. Chutiang min hrilh lai chu 96 kum vel a ni. I hmaah hian vahchap tam tak ka hmu a, thu hi i la sawi zel dawn a. Mahse, Trinity ring kohhran kan nih avangin sermon thupui hi pathumin rawn buatsaih thin ang che. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim denchhenin a point pakhat nan, a point pahnih nan, a point pathum nan sermon thupui hi pathumin rawn buatsaih thin ang che tiin ka puin thu min chah a. Lawma kha enge lo chah ve chu ka hre chiah lo va, kan la sawi in sawi dun lo va. Chuvangin Trinity ring kohhran kan ni a, kan rin kan thurinah pawh hian kan chiang tlat lo va. Kan chhandamna pawh kan chiang lo a, nun kawngah pawh kan chiang lo a. Lalpa fak chu tha kan ti a, kan fak tura kan chiang tlat lo a. Chuvang alawm, kut pawh beng tha thei mang lo a, ban pawh phar tha thei mang lo a, milim ang mai a tin tih run mai le. I biak Pathian leh i fak tura i chiang lo a ni. Football a kan ṭan zawng Liverpool in an pet goal mai mai pan a goal kan ti a ni lo ami? Lalpan a khawngaihna in van kawng min hawn sak a, chuta hla a sak te chuan Lalpa fak a ban pharh nan ban a tawi lutuk zawk a. E, Lalpa fak a lam chu lovin lam loh hi a zahthlak zawk asin. Lam thei hmel pawh kan hmu lo, milim ang maiin thu run vek run. Nutling pui pui chhu thau hmerh hmurh chhu chhu lak tawh Pathian fak thei reng reng lo mai. Kohhran mi nih chu kan deuh kan fak tur a chian a tha. Kan rin Pathian tho ah pawh kan nghet lo. Mahni lawkah pawh debate kan hmu a, Oneness leh Trinity chungchangah. Kohhran anga inbeihna chu a ni lo. Mahse Trinity pawm chuan kan lo tan lo thei si lo va. Sawi leh sel tam tak a awm kha lam chu ka dah tha ang. Kan rin Pathian a he, Pathian kan biak thin a he, tuna Bible chang ka chhiarah khan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan zirtirah te siam ula a ti a. Keini Trinity pawm ho chuan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim a laiah leh kan dah zel. Trinity pawm lo Oneness ho chuan leh tel loin Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim an ti liam puat zel. Kan sawi dan leh kan rin dan a inang lo. Bible-ah chuan Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim ti lovin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim a ti kher a ni. Chumi an pawi chiah chuan thlarau leh rilru leh taksa nei a siam kan ni a, thlarau rilru taksa nei a siam i ni a. Chaw chu Pathiana minung pathum an pui. Genesis bung khat chang 26 ni sarih kan an puiin keimahni ang takin mihring siam ila. Kan an pui a tih kha Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim. Keimahni a tih pawh kha Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim. Chaw keimahni ti ho ah chuan mihring siam ila tiin a an puiin Thlarau rilru taksa ne siam kan ni. Chu tak maia chu Trinity pawm lo Oneness ho reng reng chuan keimahni ang takin a tih kha van tirh koh ho alawm keimahni a tih kha an ti. Mahse hei hi a ni lo. Uluk deuhin ngaihtuah rawh, van tirh koh te siam kan ni lo. Pathian anpui a siam kan ni. Lalpan mihring min siam dawnin van tirhkoh a rawn lo, a pun bawk lo, van tirhkoh anpui a siam kan ni bawk lo. Sap tawng Bible-ah khan Mizo tawngah hian kan anpuiin keimahni ang takin anpui ang tak, anpui ang tak hian an let thla vek a. Mahse Genesis bung khat chang 26 hnih sarih kha uluk deuhin lo chhiar la. Sap tawng Bible-ah chuan kan anpuiin a tihah khan Image a hmang a. Keimahni ang takin a tih khan likeness a hmang a. Let us make man in our image after our likeness a ti a. Likeness chuan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim an puiin Thlarau leh rilru leh taksa likeness a siam kan ni a. Chhungrila ama Thlarau leh kan Thlarau inzawmna zawka hi image Chhungril thlarau a anna kan nei. Chuvangin Pathian an puai siam kan ni han tih hian i hmel leh Pathian hmel, i hnak leh Pathian hnak, i ka leh Pathian ka, i pianphung leh Pathian pianphung tihna lam a ni lo va. Kan chairman ang te ni ta se Pathian hmel hi chhe hle dawn tihna a ni. Ka hmel ang te chu ni se zia tak te pawh la awm awm aw. Kan chairman te ang, kan khuangpu te ang hmel te pu sel Pathian hi ka be lo hrim hrim. Pathian anpui a nih si chuan a anpui mihringa te pawh tumah kha inang leh chuang der bawk si lo a. Chuvangin anpui tih awmzia kha Pathian pakhata minung pathum anpui a thlarau rilru taksa nei a siam kan ni a, trichotomy a siam kan ni. Tih hi hriat tur Pa, Fapa, Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim a ni mai lo, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim trichotomy a siam kan ni. Vantirhkoh te anpui a siam kan ni lo. Mihring siam dawnah Pathianin vantirhkoh te rawn reng reng lo. Keimahni ang takin a tih a kha, Trinity pawm lo Oneness ho chuan keimahni a tih kha vantirhkoh ho tiin an puh hmin hmak a, vantirhkoh ho anga siam kan ni lo tih hi ka sawi duh a ni. Trinity ring kohhran pawh hian kan rin Trinity hi kan man chiang lo a, tlem te kan tanfung tur hi sawi deuh ka duh tlat a, kan Pathian thu rin leh kan inngahna berah kan chiang si lo a. Kan debater te lain chiang chuang bawk hek si lo. Chuvangin tlema han thlavang han hauh ve deuh te ka chak a. Hei, kuhva te in ei a maw? In kuhva ei te kha Trinity a nih kha. Panhnah leh kuhva leh chinai in chawhpawlh a, kuhva ka ei engtia? A inchawhpawlh tha mai mai asin aw. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim ti hian an thawk ho thin a ni. Inkhawm banah pawh dawr an va kal hunah khawi maw kuhva ka lo lei va ti tawh suh. Trinity in nei em? Va ti la. Engmaw an lo tia anga i sawi fiah anga tikhan Pathian thu hriltu i ni nghal. Aw Trinity mawle, Panhnah leh kuhva leh Panhnah leh chinei leh kuhva kha. Tuman khawi mai chi nei chu ka lo ei ting ngai mi, khawi mai pan hna chi lo ei teng tu nge ti ngai. Pan hna ngei rawh tuman ti ngai lo. Kuva ngei rawh khan pan hna leh chi nei kha tel ngal vek ang hian Pathian kan sawi hian Fapa leh Thlarau Thianghlim a tel ngal. In then hrang lo, in pawlh sawp lo, ropuina leh thil tih theihna in tluk an awm a ni tih kan pawm tiin thurin pathumna kan nei a. Pathianah minung pathum, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim, ropuina leh thil tih theihna in tluk an awm a ni tih kan pawm. Chaw chu Pathian a minung pathum ka sawi hian tuman pathumin kan address ngai lo. Pathumin kan be ngai lo. Pakhatin aw Lalpa kan Pathian one person in kan address ziah. Tuman aw Lalpa kan Pathian te u an ti ngai lo. Vawikhat tal i ti palh tawh em? Ti palh tawh i hre tal em? Aw Lalpa kan Pathian te u ti hi ka hre ngai lo reng reng. Ti chi pawh ni lo. Pathian pakhat a minung pathum chu kan pawm rualin Pathian pathum kan sawi lo. Pathian chu pakhat a ni. Chutah chuan minung pathum Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim an awm a ni. Santea, Aizawl, Ma Hriata, Aizawl, Mapuia, Aizawl, Aizawl pathum a awm lo, Aizawl pa pathum, Pathian pathum a awm lo, Pathiana minung pathum zawk kan sawi. Chaw chu kan hriatfiah ka duh avangin kan kual hret hret duh a. Chaw chu mihring siam dawnah pawh Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim chuan kan anpuiin, Keimahni ang takin mihring siam ila tiin Pathian pakhata minung pathum awm a kha an changkhawm a ni, an unity a ni, an thawk ho a ni, an hnatlang a ni. Mi tam takin Pa hun a awm an tia thuthlung hlui, Fapa hun a awm an tia Isua hun lai, tun hi Thlarau Thianghlim hun a nia, Pa hun, Fapa hun, Thlarau Thianghlim hun an then phei zung zung mai a, khatianga thenna kha chu ka hre miah lo a kei chuan in hmuh leh min hrilh ve ula. Ka sawi duh zawk a erawh chu Pa hunah khan Pa chauh a che lo, thuthlung hlui Pa hunah khan Fapa pawh a rawn che, Thlarau Thianghlim pawh a rawn che, an thawk ho vek. Fapa hunah fapa chauh a che lo, Pa a rawn inrawlh a, Thlarau Thianghlim a rawn inrawlh a, an thawk ho vek. Thlarau Thianghlim hunah pawh a mal chauhin a thawk lo, Pa leh Fapa a ta lo chhuak. Khatiang khan hun bi inthen zawngin an khawsa lo. Chhinchhiah ro, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hi Pa hun, Fapa hun, Thlarau Thianghlim hun tiin hun bi inthen zawngin an khawsa lo. Pa hunah khan Pa chauh a che lo, Fapa a rawn che, Thlarau Thianghlim a rawn che. Engtin maw? Pa hunah khan Thuthlung Hlui Genesis bung khat chang khatah khan Lal Isua in lar daih tawh. Leilung pian laia talh tawh beram no a khawvel a thisenin khawvel chhandam rawh se. Leilung pian lai Pa hunah khan. Lal Isua thisen min tlanna tur hi Pa Pathian thinlungah thuin a luang daih tawh a. Tui thawk tak chung them upa kha tui chung kha Pathian thlarauin a rawn awp daih tawh a. Thawthlawng hlui Genesis bung khatah khan tui thawk tak chung chu thim upa tui chung te chu Pathian thlarauin a awp reng a. Tui chung awp turin Thlarau Thianghlim a rawn hna tlang daih. An thawk ho vek. Fapa hunah pawh Fapa chauh a che lo. Pa a rawn che a, Thlarau Thianghlimin a rawn hruai a, an thawk ho vek. Fapa hu, Thlarau Thianghlim hunah pawh Thlarau Thianghlim mal chauhin a thawk lo. Pa leh Fapa a ta lo chhuak a nih loh chuan Thlarau na zawng an ni zel ang. Chuvangin Pathian leh Fapa a pawimawh em em a ni. Hmanah camping kan nei a, Trinity pawm lo, Oneness, Kohhran zinga mi kem an rawn lut a, min hnial tur ringawtin Pathiana minung pathum ka sawi ringawt min hnial tur khan Isua hi Pathian a ni tih ringawt buaipui mai. Lal Isua ngeiin, Ka Pa, he no hi mi pel lul rawh se, mahse i thu ni se a tih kha. Ka Pa han titu Isua a awm a, Ka Pa tia han address Pathian a awm kha ka tih pawn, Aw, aw, kha kha lo min hriat lo, Ka Pa han tih tak kha amah Isua Pathian a khan ti zei. Hei hi chu sakhaw kulh mai mai a ni. Chutia ni te chuan ka pa han ti len, Keimah! He no hian mi pe lul rawh se, mahse ka tho ni se tiang chu ka ti. Thu leh ruai ruai. Amah Pathian ngei pawn hei ka fapa duh tak, ka lawm em em a chuan i ama thu ngai ro a tih kha. Hei ka fapa duh tak rawn titu Pathian a awm a, hei ka fapa duh tak tih a rawn address Isua a awm alawm ka ti, aw aw, kha tak kha alawm in man loh thin, hei hi ka fapa duh tak a tih kha amah Isua amah Pathian an ti zel. Chutia ni chuan hei ka fapa te hei keimah ka lawm em em a chu ka ni, ka ma thu ngai ro i ti a ngai ang ka ti. Zuai leh ruai ruai a thu a, tho leh na chungchang khan an sawi chho a, thlam te neihin thihna neihin ramhuai te neihin sual te neihin tho leh a. Lal Isua tho leh chu pa ding lama han thu a, ka sawi deuh, aw aw, kha kha lo min hriat lo, pa ding lama thu in tih taka kha amah Isua Pathian a kha an ti tlat. Chu amah chu ama ding lama thu a maw ka ti, aw, kha kha lo min man lo, amah kha ama ding lama thu a maw ka ti, aw, I ding lamah khan han thu teh i tawlh nileng thak ang ka inti. Tunge mahni mahni ding lama thu chut chut ngai? Pathian pakhata minung pathum awmah hian mihring siam dawnah kawng ro nei takin kan anpuiin keimahni ang takin mihring siam ila. Chhinchhiahna nei chuan chhinchhiah ro aw, Genesis bung khat chang 26 hnih sarih kha aw. Chungleng sava chungah te ramsa chungah te thu i neih tir ang aw, an ti a ti lovin a ti a, one person in a tawng tlat an ti a ti awm tak, a grammar zawng chuan dik miah lo, kan a tih chuan an ti awm tak a nia. Kan anpuiin keimahni ang takin mihring siam ila, chungleng sava chungah te ramsa chungah te thu i neih tir ang u, an ti a, tih awm tak a nia, a ti a. One person a lut tlat. Chik neuh neuh tan lo chuan hetia sawi a ngaihthlak mai chuan a fiah lo mahna. Kan vengah pawh mi ang lo pakhat a awm a. Thutthleng seiah keimahin ka thu tlar pat e ti. Tunge mahni cho a thu tlar pat ngai? A grammar chu hmang dik lo mahse mah chuan a thu tih chu kan hre ve mai. Hei upa Mapuia kan secretary pawh thutthleng seiah amahin a thu tlar pat alawm. A grammar chu dik lo, amah chauhin a thu tih chu kan hria. Babel in sang chhiat dawnah pawh khan Pathianin tui let tawh loh nan chhimbal rawng chi sarih a siam sak a, kha mi ring khan awl mai se la ringtu ni mai tur kha kan tih ve ngai kan pawimawh ve an tia. Sinner phai ruamah leirawh chan an rawh chang takin kan hming i ti thang u tui let pawh tuiin a chim phak loh tiin van tawngin. Genesis bung 11 ah chhiar rawh, lung aiah lei rawh chan an hmang a ti a chhinchhiar ro aw. Lung chu Krista sawina a ni a, lei rawh chan chu mahni thil tih chawp hi a ni. Chhungkaw inkaihhruai nan pawh, kohhran inkaihhruai nan pawh, team ho ministry inkaihhruai nan pawh, mahni mimal nun inkaihhruai nan pawh lung nge i hman lei rawh chan Lung nge kaihruaitu che lung chu Krista, lei rawh chan chu mahni thil tih chawp hi uluk takin lo thial nawn ang che. Tichuan Babel in sang an sa a, Pathian in a duh lo a, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim khan hawh u! Hawh! A nih chuan pahnih chauh chairman nen chauh hian baka kal dawn hawh! Hawh! Pu Mapuia tel dawn chuan hawh u! Genesis bung 11 a Babel in sang hriat dawnah khan hawh u! A tih khan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim i zu kal ila i zu chhiat ang aw! An ti a, ti lovin a ti a! Chu tak chu nia chhinchhiar rawh u ka tihna chhan kha naktuk zanah chuan ziakna tur rawn keng vek ang che u. Chhinchhiah ula hawnah study leh vek ang che u. Beroia khua mite chuan Petera te thusawi chu dik nge dik lo Pathian lehkha thu nen nilengin an lo en mil thin a tiang khan kan thusawi hi a dik nge dik lo Pathian lehkha thu nen nilengin en mil la, en mil tur kha ziak ta che, chhinchhiah ta che, nau la lungmuan a tih dan ta Bible chu chhir ta chu tiang deuh khan ka nau nia kha pa kha. Nutling patling kohhran a inhmang em em Bible chang sawm han sawi teh teh la sawm sawi tur pawh a hre mang lo. Zak ro! Bible kawl thar hlura phone hmeh chhiat rum te kha zak ro. I Bible kha tawng thei se ka pi hi ka pu hi min keu khat em a ti mai tur chu. Nutling patling Bible chang sawm sawi tur pawh hre mang lo, inkhawm peih fe fe tlai ten la hlau ve em em. Bible chang sawm pawh i hriat lo ten engtin nge diabol a i do ang? Pathian ral thuam la ula felna awm phawr in a kawng hran thu takin intuam ro. A thu hi la ta che. Dar vel kha ka buaipui ve lo ne aw. Han en ziah tawh chu calendar kha en lo. Kan Mizo ziah hi a dik lo, inkhawm ban thuai thuai kan chak lutuk mai te hi. Hi Aizawl ah pawh ni tho, tah pawh niang, in changkang em mai. Depression natna te hi sap tawng natna ania, vei hi in chak a mawni ka ti. Oi tunlai chu ka depressed, anxiety ka nei a ti reng, ka stress ti reng. Kan lo phuah nalh lutuk hi vein chak a mawni ka ti a, depression hi lo ti lo ila tha tur, phung zawl lo ti la tha tur a nia. Tuman ka phung zawl a tunlai in ti ngam lo ang a chhak dawn hian ka hre lutuk a, ai thlak ang u, depression ti lo ang u, phung zawl ti ang u, anxiety, panic anxiety ka ti lo ila maw, khawhring te hi lo ti la tha tur a nia. Awi tunlai chu ka khawhring a chhuak an ti ngam lo ang a, tha dawn hian ka hre ta riau mai. Stress ti daih en teh ka at a chhuak ka ti la. Awi tunlai chu ka at a chhuak nasa lutuk a ka lo kal lo mai ang in ti ngam lo ang a, tha dawn hian ka hre ta riau a ni. Kan home ah pawh nula pakhatin panic anxiety ka nei tir ang. Enge kha ka i sawi ziah? Isua pawh i nei sawi ve ziah rawh Isua i neih hi ka ti. Isua kan neih sawi ngai mang si lo. Natna neih te harsatna neih te sawi reng mai. Sawi dui lak zan khaw sawi tham ka nei thin. Khami ni lo ka damna Krista zawk hi ka sawi a, chu chuan ka nunah thil ti thin a ni. Pathian fakin awm rawh se. Chuvangin hei kan hriat fo atan ka duh. Pathian thu hi kan hriat a tha. Evi leh Adama Eden huana an awm lai te khan tlai ni nem ah pawl ziah emaw te in tia dawt vek a ni. Hawnah Bible chhiar rawh, Evi leh Adama Eden huana an awm lai khan tlai ni nemah Lalpan a pawl ziah emaw lo ti ngai tawh suh. Pawl ziah hian in khet tlat a. Bible zu keu la dawt vek a lo nia. Hian Mizo hian hriat sual ni miah lo ni pawm a pawm nghet deuh in nei a. Chu chu ka chhiat vek dawn helai hmunah hian. Tih dan thin te nghet tak sawh sawn rual lo ngum khak in nei ve a. In tih dan leh Bible a in mil si lo va keinin Bible tih ziak hmangin kan rawn sawi tawh dawn si. Rinna leh thil tih tehna dik lo thei lo hi kan tlawh chhan leh bur mai dawn a. Kan thurin pakhatna awm tawh rawh. Thuthlung hlui leh thuthlung thar bu hi Pathian thu a ni. Hei chauh hi rinna leh thil tih tehna dik lo thei lo. Tehna dik lo thei lo hmangin teh ang. Lal Isua te kha bawng inah lo pian tir tawh suh aw. Khawi kawn kawn a maw bawng in lem te lo siam tawh suh aw. Lal Isua bawng inah piang tih hi Bible a inziak lo. In ngai bawng in vek ringawt mai. Harh u! A ziak kha en ta che, a Bible chhiar khat thlak em ai. Nausen puahna tuam ram chaw pekna thleng a muin muang, chu chu in tan chhinchhiahna min ti mai alawm, bawngin a awm reng reng lo. Hla pakhatin min hruai kawi a, hla phuahtute phuah dik loh hian min hruai kawi a, ni lo loin ni pawmin kan pawm phah a. Kan thinlung bawng inah lo piang thar lehna nang chatuana kan lal turin tih hlain sa. I thinlungah bawng in a awm emi? Doctor in entir nghal rawh. Kan thinlung bawng inah Vawiinah hian Isu kan thinlung bawng inah lo piang thar lehna nang chatuana kan kan hlap an hla phuah dik lo hian min kal sual tir Mizo ho min influence dan min fan dan hi a dik lo. Bawng inah piang tia inziak reng reng lo inngai bawng in vek hi ka hriat dawn tih dan thin te nghet tak sawhsawn rual lo ngum khak in nei ve a. In lo kalpui rei tawh a pu te ro vawn in lo vuan tawh a han sawi la vei lawi deuh hian in hre tlat a. I thu in thiam in i awm ang a, i thu vek in thiam lo lo in in awm ang a tia lawm kan Bible ah kan duhthlanna pawimawh ten te dawt! Chhinchhiahna nei chuan chhinchhiah rawh. I thu in thiam in i awm ang a ti reng reng lo. I thu vek in thiam lo in i awm ang a ti reng reng lo. A ti emaw in ti rei tawh lutuk a ka chhiat vek dawn. Mathaia bung 12 chang 37 a ni. Chhinchhiahna nei chuan chhinchhiah rawh u, thum ruk atangin kan chhiar ang e. Mathaia bung 12 chang 36 atangin thum sarih zauhin. Mite neng thu nge an sawi? In thusawi apiang rorel ni a insawifiah tul ang, i thu in a ti lo. I thu chuan thiam a chantir ang che nga, i thu vek chuan thiam lo a chantir ang che tih a nih kha. Duhthlanna a ni reng reng lo. Kan ka atanga thu chhuak theuh he rorel nia kan la sawi fiah dawn a, chu kan thu chhuak chu a dik loh chuan chu chuan thiam loh min chantir ang a, chu kan thu chhuak chu a dik chuan chu chuan thiam min chantir dawn. Chik ta che u Bible hi keu ro en nghal malh malh ro, i thu in thiam in i awm ang a ti reng reng lo, i thu vek in thiam lo in i awm ang min ti bawk lo ti hian in hre tlat a. I thu in thiam in i awm anga tia lawm. I thu vek in thiam lo i awm anga tia lawm. Kan Bible ah kan duhthlanna pawimawh ten ti mai. Mi a mumang pawhin tluk lo. Bible chhiar ngai lo ho tih dan ni kha. Tikhan duhthlanna sawi vawng nan in rawn hmang chiah chiah ang a. Mak ti rawh u, bo vang vang rawh u. Fai hi Pathian a na ten te dawt hlim in zirtir rei tawh. Petera thawn khat bung khat chang 16 a inthianghlim tur ni ke ka thianghlim che te lawng kan thianghlim tur a ni. Kan in leh lo a vel kan silfen kan bung bel kan mut bu thawmhnaw mun to kan nei lo pawn kan neih chhun hi fai tur a nia fa hi Pathian an na nia te dawt hleng a ni in sawi ni. En teh rap na chang in hre lo hi ka rap che u. Khawiah nge fa hi Pathian nan na tih a inziak a mi a? Bible kum 28 ka chhiar tawh. Ka hre vek chu ka ti lo, ka mikhual vak lo Bible ah hian. Keini Presbyterian ah phei chuan kan chairman ten Bible an chhiar in a bung leh chang an sawi ngai lo, a thu an chhiar ringawt zel. Thut hmun atang pawhin chu chu chhiar, chu chu chhiar, a bung leh chang sawi kher lo mahse, Sam a chhiar par par Hebrai chhiar zawm daih tih te pawh ka thut hmun atangin ka hre hrang vek thei. Ka mikhual vak lo Bible ah hian. Kum 28 ka chhiar tawh. Kalphung dik lo nghet deuh in nei a, chuan mi rawn kheng thla tur khawp thu chu rawn sawi ka duh a, in kalphung kha ka ri vur dawn reng reng lo. Jeremia Lalpan a tirh khan paih thla tur leh chhiat tur leh tichhe tur leh tung ding tur chen hemi ni ah hian ka tir che a ni. I lo pawm ve dan kha Lalpan a chhiat ang cheng a. Tah chuan engtinge ni ta ang tih ngaihna hre lo hnenah Krista Lalpan a tung ding thin. Chaw chaw i nunah i chan loh chuan a hlui bawk khan rawn i bawl leng a, khawram chhim buk ang maiin kal rum rum mai ang. Kohhran mi ni lo chu duh si lo, chhungril khaw ro ru si. I tho en thiam in i awm ang, i tho vek in thiam lo in awm a tia kan duh thlanna a pawimawh. Ti zawngin lo kal tawh ngai suh. Hei hi Bible doctrine kal hmak a ni. Hla siamtu hla siam dik lo in Mizo min hruai kawi a. Tlai ni nem a a pawl zia maw kan tihna chhan te hi. Hla pakhatin min hruai kawi a dam khaw nge i awm, aw khawiah nge i awm, tlai ni tinin hlim leh lawmin ka pawl thin kha ti hla khan min influence dan a dik lo, tlai ni nemah Eden huanah pawl ziah emaw in tih phah vek a, Bible chu keu la dawt vek a lo nia. Khati reng reng khan kan lo kal sual rei tawh a maw? E khai kan lo tih dan hi lo dik lo ni ti tha duh apiangin van nei anga a hla siamtu hla siam tawh khatia sawi chhiat a tul lo a ti zawng atang tlat in awm chuan a ngai a in bel leh tlun dawn a, hei hi chu ka tan chuan thil chiang sa a nia. Kan inti thianghlim tur a ni. Kan in leh lo vel, kan silfen, kan bung bel, kan mut bu. Kristian chu a bal tur a ni lo, fai tur a ni, thawmhnaw mun tho kan neih lo pawn kan neih chhun hi fai tur a ni. A fai hi Pathian an na nia, a tawp bik a unau te u, kan thinlung kan ti thianghlim tur a ni. Ten ti mai. Sawi tha khawp mai. Hengtia sawi tha khawp lo kan ti a ni hi. I thinlung kha ti thianghlim thei la Isua lo kal a ngai hleinem. Chhinchhiahna nei chuan chhinchhiah rawh u kha a pawimawh thin a nia. Thufing bung 20 changkua han chhiar te, ka thinlung ka ti thianghlim a, ka sual lakah ka fihlim tu nge ti thei che u tih hi Lalpa Pathian thu chhuak a ni a lo ti ang. Kan in leh lo vel, kan silfen, kan bung bel, kan mut bu, thawmhnaw man to kan nei lo pang kan neih chhun hi fa eng hi chu sanitation department lamin sawi rawh se, cleanliness a ni. Kan sawi tum chu holiness. Jeremia bung hnih chang 23 an chhiar teh chhinchhiah rawh u. Ching alin in silin sabon tam tak hmang mah la, i khaw lohna ka mit hmuin a lang tho tho tih hi Lalpa Pathian thu chhuak a ni. Kan in leh lo vel, kan silfen, kan bung bel, kan mut bu a fai tun e ti ho hian Jeremia bung hnih chang 23 i chhiar rawh u, in ti in ti ngai tawh lovang. A Bible chhiar khat thlak em ai. Tawp berah kan thinlung kan ti thianghlim tur a ni. Pulpit ah zoom vek. I thinlung ka ti thianghlim thei la Isua lo kal a ngai hleinem. Thufing te bung 20 changkua chhiar la, ka thinlung ka ti thianghlim a ka sual lakah ka fihlim tu nge ti thei che u. Vawi khat mah i sawi tawh ngai lo ang. Pathian meuh pawn ka mi fel zawpa a ti a, ten te dawt hlim min hrilh. Pathianin ka mi fel zawpa a ti reng reng lo. A ziak kha chhiar ta che u, ka chhiahhlawh zawp a, i ngaihtuah ngai em? A mang tluk a mingil Pathian ṭui mi thil ṭha lo la ka insum thei leh chung an awm lo tak zet a ni. A tia nih kha ka mi fel chu ti em lo a nia. Job-a kha Lalpan fel a ti reng reng lo. A dam rualpui mihringte aṭanga teh a fel chauh a nih kha. Pathian aṭanga teh a fel a ni reng reng hleinem. Bible hi chik rawh u. Chuvangin, zanina hetiang thupui ka sawi duhna chhan hi Crusade ṭan zan a ni a, i ngaihtuahna kha luah rawh se, ni emaw i lo tih ṭhin lo nih si loh zia kha hre thar la, tih chang chang avanga van kai tur kan ni lo va, van kai tur kan nih vanga ti chang chang kan nih hi i fiah ve ang a, thupuiah pawh meidil tlak theih tawh lohna tih ka duh a ni ka tihna chhan kha a awm a. Chuvangin he crusade i ngaihthlak tluan parh hunah chuan van kai i inring tawh lo vang a, i kai dawn chiang bal tih hriatna in a awm tlei ve tawh ang cheng a. Lawm chungin Lalpa rawng i bawl ang a, fak chungin a biakin hung chhung kawt lai i kal ang a, hla sat chungin kan inkhawm kal tur te hla sat chunga kal tur kan nia maw? Pathian fak thei lo khan i fak dawn elo? Lamtual hi thlarau mihna tur hmun a ni lo a, Lalpa fakna tur hmun, chawimawina tur hmun. Thlarau mihna tur hmun chu tumah min hriatpui tawh lo va, tah chuan i thlarau mi dawn nia. Mizo ho hian Pathian thu kan lak sual a tam lutuk a. Haile, ruihhlo ngai pual kem tih chuan ruihhlo ngai kan lut ṭeu mai. Kan lo fel ber zawk a nih hi ruihhlo ngai hi ka tia. Kar leh chu mi rel ching kem ti la tum a inkem duh awm si la. Mi rel ching vek chu ni awm si. Kar leh chu ngaihmelh ching ho pual kem ti la tum a inkem leh duh awm si. Ngaihmelh lo che tum an awm bawk si lo. Kar leh chu eiruk ching pual kem ti la eiruk ching khan lut leh duam chuang der si lo. Ruihhlo ngai pual kem tih chuan ruihhlo ngai kan lut dur kan lo fel ber zawk ni hian ka hria. Kar leh chu thawm deuh a lang tha der si lo ho pual kem han ti la lut dun awm angem le ka ngaihtuah thin. Chuvangin kan Pathian thuhriat hi a fuh ngei ngei ngai tih hi Zena ka sawi duh a. E, tawh ber atan ram chu a chhiat loh nan a dai theu tur leh ram chana ka tan a ding tur mi ka zawng a, ka hmu lo a Lalpan a ti. Heng te hi mi tam takin mi challenge nan an hmang a, ram chu a chhiat loh nana dai theu tur leh ram chhana ka tana ding tur mi ka zawng Lalpan a ti. Thalai te u, ram chhanin Lalpa tanin rawn ding ve ngam dawn em? Heng hi zirtirna dik lo a ni. A ziak kha en la. Ezekiel a bung 22 chang 30 en la. Ram chu a chhiat loh nana dai theu tur leh ram chhana ka tana ding tur mi ka zawng a, ka hmu lo va, a ti alawm. Ram chhana a tana ding tur hi maw? Pathianin mihring zingah hian tumah a hmuh loh avangin a Fapa Isua Krista a rawn tir a ni zawk. Pathian pakin awm rawh se. Chu chu hre chiang loin kan ram hi chhan a ngai tawh a, kan ram hi kan chhan tur a ni, ram chhanin Lalpa tan kan ding tur a ni, Amen, hei ha ti ringawt mai. Ram chhana a tan a ding tur mihring zengah tumah Lalpan a hmu lo a, Isua a rawn tir a ni zawk. Pathian fakin awm rawh se. Aw, sawi tur hi van tam tak em, zan khatna ania ka la dim deuh mai mai cheu a nih hi. Chuvangin, Isaia bung 58 chang khatah te, Taw taw dangin inren su, taw taw dangin i rawl chhuah tuar tuar rawh tih te hi tawngtaia au chiam chiam nana hman chi a ni lo. Tawngtai Bethel a au vak vak nan inren suh tih a au na a maw in te a ni lo, a tum telin mang tha aw. In zawn kha mau ruang i ni lo. Hei hi tawngtai a au chiam chiam a ni lo. Ka mi Israel te chungah leh Jakoba chhungte hnenah an thiam lo zia hriat tir la, in ren suh, tawtawrawt angin i rawl chhuah tuar tuar rawh. A ti a nih kha, tawngtai a au a, rawl chhuah tuar tuar lam a ni lo va. Pathian thu hrilh nan mihring mezia kan lo ken, kan lo tih dik lo zia hriat tir nan khawngaihna hi Lalpan siam puitling a tum. Pakhat chiah ka sawi anga ka duh tawk ang, thuthlung hlui leh thuthlung thar inhlim thlana dan leh khawngaihna i man loh chuan i chawhpawlh vak ang, i nun pawh in chawhpawlh ang, i san piauh vak mai ang. Chuvangin thuthlung hlui hluina hi Genesis atanga Malakia kha Thuthlung hlui emaw lo ti tawh suh. Matthai atanga thupuan kha thuthlung thar emaw ti tawh suh. A bu-ah hian thuthlung hlui leh thuthlung thar a inthen lo va, a hunah zawk hian thuthlung hlui tih hian hma khawsang sawina a ni lo. Hun rei zawng sawina a ni lo. Vawiinah pawh Lalpa hmaah tlin tum a mahni a ṭan lak fat fatna hi thawthlawng hlawi vekin la nei. Kan tlin nan Pathianin a Fapa Isua min pe zawk. Pathian fakin awm rawh se. Chawmi hre lo a mahni a tlin tum a ṭan lak hi Hebrai bung li chang khatah i hla vang u. Hei chauh tal hi chu hawn ro aw nu ho khan aw. Hebrai bung li chang khat, bung li chang khat, bung li chang khat tih chiah kha Hebrai chu hriat sa dah ta ila, bung li chang khat, bung li chang khat vawng rawh u. Enge Hebrai bung li chang khat a inziak? Haw u i la vang aw. Engmaw kan hlau ang? A chawlhna thutiam awm reng se en en zengah tu pawh tling lo angin in lo awm mial dah ange. Kan tlin lo a hlau lo, tling lo anga kan awm a hlau. Tunge tling lo anga awm chu tlin tum ho hi? Vai reng tea awm reng siin in zingah tu pawh awm lo angin in lo in ngai mial ange. Awm lo a hla awm lo, awm reng si khan awm lo anga in ngaih kha hlawm. Tikhan vai reng te awm han tum tlat teh. Pu Hrekima kan refer ang che. Lal Isua hi Pathianin kan tlin nan, ama hma kan tlin nan min pek tawh reng lai a, mahni a tlin tum a ṭan lak hi i hlau ang aw. Hebrai bung li chang khatah haw u i hlau ang u. Hlauh tur zawng zawng a hlauhawm loh ber, a den lo ber. Engmaw? Hawi lau ang u! A chawlhna thutiam awm reng siin in zingah tu pawh tling lo angin in lo awm mial dah nge? Tunge tling lo ang awm chu tlin tum ho hi? Kha kha i lau ang u, Isua hi Pa hma kan tlin nan rilungbian mawiin Lalpan min lo pe daih tawh a, chumi ni lo a mahni a tlin tum a ṭan lak hi i hlau ang u. I tlin lo apiang a huai hain a um phak lehna tur che a ni a, mahni tlin loh thu puangtling in beisei ru si ni kal i kal ang a, tling lo dang i hmu thei hle ang a, hei thei tawk bak Lalpan a phut lo i tia ngaihthla muang chuang si lo ang a, zan mu thil thei lo zanin kei hi thi ila meidil ka tla mai ang a tih hlau thawkin a um phang cheng a, i sawi leh duh. Chiah tawh chuang si lo, meidil tla tur chuan indah phal chiah si lo, i kaina chhan chiah i hre chiah chuang si lo vang a, thiante leh thawhpuite leh pastor leh upa mitmei vengin i phei pheng a, Pathian rawng bawl an kohhran rawng i bawl ang a, kohhran rawng hi bawl tur a ni lo, kohhranah Pathian rawng bawl tur thil hi a ki a awm a ni tih hi hriat tur. Chuvangin kan tlinna atan Isua min pek laia tlin tum a ṭan lak hi i hla vang u. Pakhat chiah ka sawiin ka duh tawk ang. Ṭan la u la Pathian mah fel ṭang ṭangin thianghlim ṭang ṭang dik ṭang ṭangin van kai rawh u min ti lo. Chutiang emaw tia ṭang fan fan hi thawk rim leh phurit phurin ni. Khami min ti chawltu chu Lal Isua thuthlung hlui hluina hi a hun rei zawng ni lovin a thar Krista in a rawn ti hlui. A rawn nam thlu. Thuthlung hlui thisen kha a tha ta lo ni lovin, thuthlung thar thisen tha zawkin a rawn nam thlu a. Lal Isua khawvelah lo kal khan, Temple-ah lo kal a, tangka thlengtute, parva zuartute dawhkan a nam thlu a. Ram thisen a inthawina zawng zawng a vaw chhuak vek a, ama thisen kan inthawina a nih tawh dawn vangin, Temple. Temple-a ram thisena vuak chhuah te ai kha Kraws-ah ama thisenin a rawn awh ta a. Chu chuan ram thisen kha a rawn ti hlui ta a ni. Chuvangin, Isua thisen hian ran thisen kha rawn ti hlui ta, thuthlung hlui, hlui hluina hi a hun rei zawnga hlui ni lovin, ai thain a rawn ti hlui a ni zawk ngai. Hei kan hriatfiah fo atan ka duh a. Chuvangin, thuthlung hlui zawl nei te khan an puang peih tawh lo ni lovin, an thupuan khan Eden hliam natna a tuam dam zo lo va, Lal Isua'n min rawn tuam dam a ngai ta. Zawlnei ten Pathian thu an puang peih tawh lo ni lovin an thupuanin Edena liam tuar te min ti dam zo lo va. Zawlnei ho chuan mi sual an puang a, lal te sualna te thih ngam lupuiin an puang phiar phiar a. Mi sual chu zawlnei ten puang mah se an phur pha lo. Sual chu puang mah se mi sual an phur pha lo va, Lal Isua chuan kan sual phu puang chauh ni lovin min phurh bo sak a ni. Pathian fakin awm rawh se. Chu Isua chuan zawl nei ho kha a rawn ti hlui ta mai zawk an lo ni e tih hi zaina ka sawi duh. Lalpana thu kan tih rik te kan zah atan mal min sawm rawh se. Kan. Awle kha zawng kha a ni a, i lo ngaihthlak zawh avangin lawmthu kan hrilh a che a, i piang thar in inhria em? Zawhna kha chu nangmah an lo chhang dawn nia, i nangmahin i rawn chhang a ri loin i thinlungin i lo chhang ang, i piang thar phah ngei leh i chak phah ngei kan beisei e, kan hlawh i hlawhtlin ngei pawh kan beisei, a tawp thleng i ngaihthlak chuan i hlawhtling ngei ang le. Engvaiin hmang tha mawt tui vek u le.